E chhuma lo khaw rawh. Ei ha. Hei mai pawl kha i sawi nasa sia ka rawn dah ka rawn pe che. Oi i la hre reng alo. Theihnghilh daih tawh maw ka tia. Ka lawm lutuk chhuma. Ka lo ei chak lutuk tawh a. Chuan ei tawh ami? La ei lo e, kan ei tep tawh ang ka rawn dah thla lawk chawi hmain i Ei sawi ve nasa nghal sia. ti che. A, ngaw rawh. I hmeh tui lo hmel em ei. A, tui dawn lutuk. Enge pianga hi la rawn chhawn ange fa reh ve a tunlai hi. Umm, inah tih tur ka nei atia, hna ka thawk lawk dawn atia, a reh rei thei lo, a rawn kal tep ang ani chu. Ani vawiin enge tih dawn ang? Vawiin chu maw, a ka hre lo le, thing tuah tur te pawh ka pu ang ka ring. Eh chuan ka chho leh nghal mai ang. Thingpui te in phawt la. I rei suh min tia chu ka rawn pe lawk che i sawi nasa sia. Nia. Aw ka chho leh nghal ang e. Aw ani i tih tlat te chuan. Umm ani chawi tui. Aw chaw ei tui le ka lawm lutuk chhum a. Aw. A chhum a chu eng ei tih. Hei u zo hi te mai pawl ka pe lawk a eng ei ti dawn. Ka leng lawk teh ang. Di riah lo hi ni ringawt i leng reng mai ka hria. Umm a ni aw. Ehem. Oi. Chas. E. Pianga chu. Chawi tem. El ei kham chiah. Ka rawn leng leh thawr mai. Hmu lo chen chuan ka awm rei thei thlawt lo ni. Ka mitthla i lang char char ngaihna a awm lo. Thil tih lai zo tawh mi tih chhunzawm te la ngai lo mi. Zo lo e ka peih tawh lo. Ka chau lutuk thei ang kan mu teh ang. Mu rawh. Vawiin chu nileng ka rim dawn che. Rim tu pawh i hmuh zawh chuang loh kha a ni lo mi. A ve lutuk a che. Tiang te chuan tunge rawn leng ve reng duh anga chaw ei lai leh mut lai tih lo chu i awm chawt a, mi hi i vil chawt a, mi pangngai tan rawn rawn len ve reng na chi ni hleinem. A ve vak vak a che a, tumah ka chhiat khum bik hleinem, a duh chu rawn leng ve se ni mai lo. A hrim hrim a, nupui nei hi chu ka hun ve tawh mawle, ka inkhawl nasa tawh mai sia, min nei hi chuan van nei ngawt ang. Ni chuan pianga palai te pawh rawn tir tawh mai la. Palai tir tir ngai hei nem, in rui la ni mai lo. Ti daih la, i thi hul tawh em? I senior tawh ropui sia, fa thi min neih sak thei tawh lo nge? A, hul mai mai lo. Hmanhmawh deuha kan neih chuan pathum chu kan la nei hman ang. Ani chuan ka rawn inrui la, zan nghah ngai hlei nem. Chhunah hian kalkawng te pawh a chiang zawk alawm, lo ka rawh inruang. A, chutia inruk ringawt ka duh teuh lo mai a, Kohhran leh khawtlangah te ka inhmang a, ka duh lo hrim hrim a, a zahthlak. A ho lutuk, Kohhran upa fa danpui tintlin lo tura ka ngaih ka hriat chian ngei ngei te pawh biakin hawngin nei tho alawm, keini te chu dan khatna ka dingin ru dawn alawm. A ni ve tho mai, mahse ui ka zak e, tara hnu lam han inruk thar leh vel chu. Kan la tar lo tihna ni mai lo, inlak eng nan pawh a tha ve hrim hrim a, a hrim hrim ah Kohhran pawn maw phuar a hnek in min lawmpui zawk ang, ka kawr i siam rei ruang. A, i mak tu tu, ti ringawt te chuan ka duh bik hleinem insiam ve loh te chuan eng eng nge an ken thin. Ka hre bik nang, chhuma kan zawt thin ange. Oh hello Chhuma in ruk dawn hi enge in ken thin? Ka hre nang eng ta mai ti ka hre lo ka hre lo aw. Ka hre bik lo i hak thlak keng la kal tawp ang lo ka rawh lo ka rawh chhungte an lo haw hmain ka rawh lo ka rawh hetiang pawh eng che. I keng hnem lutuk a maw? A rit em mai. A i hmanhmawh chung chung lutuk a ka inkeng kim lovang mawle ti pawh hian a hrim hrimin chhunah a tha a engah i tia zanah a lo mi hruai haw ngam leh tawp si lo. I suk tur zawng zawng nen i kal a, enge keng kim ilo la ti i keng hnem dan hi tikhan lo awm rawh. Ka nu awm nge awm lo ka zuk en anga ka rawn hrilh leng che ka surprise dawn tikhan lo awm rawh aw nu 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 tho teh. Thil surprise tur che ka nei ania. Enge ni ta, enge min surprise dawn a? Tun atang chuan maw chhuat i nawt tawh lo anga, i insu tawh lo anga, eirawng pawh i bawl tawh lo ang. I tih ai zawng zawng ti tur ka rawn hruai haw. Ehe, nupui rawn ru tihna mi? Ni mai e. Ehe, rawn hruai lut teh, ka va hmu chak ve. Rawn lut rawh le. Bawia, i nupui ruk chu fan hmel chhe em em, senior hmel ropui chiah. Ai tleirawl deuh te pawh i hmu lo mawn le. Engmawi sawi kha hmelchhia min tia law? Enge nih vak bik? Hmelchhiat ve tho kha biangah khawngaih room. Hello mi le ka room chu. Ka lo zu lut dawn nia, rawn lut ve vat ang che. Bawia, i nupui ruk chu A hmel chhe bawk sia, sual hmel bawk sia, kan tah let leh mai dawn mawn le? Dah leh ringawt pawh tih chin tawh hleinem, ka rawn hruai haw ve laklawh tawh sia. Bakah, amah nei tur hian maw ka theihna zawng zawngin ṭan ka la si. Umm ni ve tho mai nih phei chu a eng pawh ni se la ni hnih khat te chu han kawl chin ila chuta a zia awm loh chuan dah let leh mai tha ka ti. Umm ni e, i tih dan dan ni rawh se. Pianga, rawn lut tawh rawh, i rei tawh. Umm mu tawh rawh ke pawh zu mung e. I fapa bulah mi rel vel a maw? Kan inkar min pawh then te lo tum vel a, chuvang chuan he khawvelah hian awm ve lo la kan fihlim a ni mai. Zoe. Lalpa, he khawvelah hian hmelma te hmangaih turin min ti a. Chuvang chuan ka nu hi ka hmangaih a ni. Rei tak min dampui se ka duh a ni. Lalpa, nangin damna leh hriselna pe zel ang che. He inchhungah hianin chhungkaw nu a nihna angin nangin Lalpa chhungkua fel taka a rel theihna turin leh a fate hi hmangaih taka min en theih nan angin hriselna leh damna pe zel a, ani chuan min hmangaih lo mahse kei chuan ka hmangaih a ni, chu chu ka rawn dil e, Amen. I va ti tha ve zo i. A lang tlat a. Ka lo zang rei tawh mu ang. Awle.